masabra chuan kan phone chung lama tangin quick setting kan tuai lang thlanga kan sweep thlanga ti hian ti chuan step 1 a chuan lai brightness setting a hian kan lu tanga brightness hi a thei ram chuan an niam lama hian kan da thin don ania sang deuh eng deuh kan da chuanin battery a ei heka a full kan da phei chuan kan battery hi za somli tanga somnga a ei hek ti na ni chu kan han charge full panga minga dei tur khan hetia a full kan da chuan ni thum chia a dei don ti nang vel ani chu hi a thei ram chuan he brightness hi aniam lama kan da ram don nia ti chuan step 2 a chuan he lai battery saver hi kan on don ania ti hian he battery saver hianin kan battery hi hetia kan on hian za som hi vel a safe ani kan battery hek lutuk tur a safe ti na ni chu chuan step 3 a chuan he lai dark mode hi kan on don ania ti hian athima hian kan da don ania dark mode kan da chuanin kan app sang WhatsApp te YouTube te heng zung background hi tiang hian adumin athimin omvek dona hei hianin battery a safe bokani amai ro chu hetia dark mode da hi then katan chuanin mu a som reu thina hei hi chu mani du dan ni mai sela mu som kan ti chuanin off le mai turania hei chu mani du dan khana set thayani amai ro chu a eng a var da ai chuan hetia da ka da hian athima da hian battery a safe zokani step 4 na chuan he ta kan phei lenga wifi a hian kan lut leang step 4 a wifi hi kan online lo lai chuanin a thei ram chuan kan off hin turani a chan chu wifi on sa kan da vureng hianin battery ai hek thinani kan online lo lai chuan kan off ram thin don ania a chan chu wifi kan online lo laia kan on reng chuan WhatsApp atangte app sang atangten message aron lu renga tu chuanin battery ai hek ve thinani ti chuan kan mobile data hei po hi kan online lo lai chuan kan off ram thin don ania point hi lek kan sei bel lokanga point katna chuan location off kan mang tangkai lem lo ni chuan location hi kan off don ania a chan chu GPS in kan omna azon renga wangin battery ai hekani point ni na chuan Google Map hi kan mang tangkai lem lo ni chuan kan off bok don ania kati zongka ni mai ro se